khawvel hi a ngai renga kalin thil thleng te pawh thlen dan ngai te in an thleng chho zel ring mia lo ania tunah hian pa ngai takin inun hmangma la khawvel khawi muah chuan oi om lo khawp thil mak tam taka thlenga tunah pawh hian a thleng mek zel ani thil thleng tak tak pahnih oi om lo khawp ngai tua zui vung vung tham chu tunah hian kan ngai thla ho le ang zing khat chu kumsang ni som pakhat jun thlatir lam kha ani a Russian khopui pakhat kajana hian kumsomli pakomi Russian michia Fajilio Mukamichanov hi athau chu lu hain alwa ka chuak bur maya tun hnai maya risialna lama thawak lawa a doctor te chuan narim la thoklo tur le aril ru ti hadama om hadam turin an lo shila ti chuan hemi jing hian chul hadam phot chu atum ta ni a hna po kal lo maya rela ina oma thingpuite ina om thovena om hadam mai chu atuma reivak lawa chauka thingpui siam lai chuan a pasal Fijili churon kalin engea an ron zota Fajilio chuan casual tlet kalu haya luak chuak boxi ka om zon te hian na a ka thanin min bual tran bok nen kawa om hadam lawange ti pa chuan chauka rang chuan room apana mase Fajilio in mutna lam apan mek lai chuan a om chu aron in pot na vak maya ni khoshelovina tluta a pasal Fijili chuan a buai pui vata kai tho atum po chuan a thei tak lawa chuan phone la in 112 Russian emergency number a call ta a ambulance ron thlen chuan Fajilio hi a thoto lova damdo in an thlen chuan a thi thu an puang ta heart attack wanga thi ani a Fajilio hi Fijili a pasal nen hian kumsom thum do nan lo in nei to a Fijili hian a tuarna tak zeta ma se an sa khodana da kar som hi pali chungin vuina nei ngei turani a Fijili hian tuarna hle ma se chel taka ati turati wat ngai an chung te sang kol kwala a vuina turte po ba sai zung ngai ani atu ka voi ngal turania atu ka lo ni chuan Fijili chu asu tha in a in thuam apa a chung tele anupui chung tele an thian te anupui an voina tur ina chuan awazom veta a Fijili awalu hian mi an lo thupa ahma ado kan sanga chuan annu Fajilioi kuang chu an lo hung boka a kuang hi an la hong ria pangpar engemaw zat chuan a kuang chu a lo hwal boka muang changin awaluta mithi ber pasal ani angin midang te chu an lo ngoi thapa anupui kuang bula thlengta anupui awa en chu makati angreng hle a funeral home mithi ina thok te chuan anupui thi mel chu alan dal lutuk lo nan ani nge yang makeup te an lo hnoi alo ni a mase anal pha vak lo khop mai Fijili chuan a ena anupui po ang lawati hiala anupui hian adam lai khan makeup a mangai lova liner na sat takan lo hnoya muisen em po em mai nen chuan an lo hnoi twar maya en nuam lawati zok hiala ti chuan an chung ko hobik ama chung le anupui chung te chu tlar ma a an dinga an tong trai don ta a Fijili chuan anupui chu voi khatan en le a chung te chu awazum ve ta a Fijili chu chung te bula ningin anu le a onau pa ko to vuana hanin kaya amita chinga han tong trai a chuan ari rupek sham atuma annu thina wang hian ri rumumal tak takala pubik lo heti lai tak hian anu avon me chu atong trai a topa a audio trap tel deuh nen chuan aron auta Fijili chu amminga anu chu ari runa ta wanga shoka ni khwa shelawa lo tlu hial to tura ringa a o a auda na tang chuan ma se chu tiang ani lo phok tak mai hian alo menga khur deuh chung chuan Fajili kuang lam chu alo ena rang takin Fijili chuan awa en ve ngala chuta le athil mu hian awa thong em anupui Fajilio chu akuanga mulavin alo thutung ni in o engma achwalwa masia makeup makle turu tak nen chuan makti melem em mai hian ama avoina ami pui kal khom te chu lo en kwala kal khom te po chuan an muta fika makti emin ngoi ringin an enta Fajilio po chan mi pui te chu ron ena mi pui te po chuan Fajilio chu an ena renga anin en ton ta reng mai chuta reivak lawa Fajilio chu aron auta atir lam chuan a o po chuak theilawa shokraw lu tuka tanga thom tlem ron chuak ang mai hi ni a ma
se a au zela a au ring tel tela ring em mai lau thong taka a au thom aron chuak ta hetia a au hi mi pui ama avui tu te po an au ve ta a he an in vuina in hi a boy ta nuai ani ber an au nuai to mai funeral worker te chuan emergency an kau me ka ti tur ber an hriat bik lawa wangin ti chuan fijili po mi pui zinga anu pui thi thole a mu chu makati em awangin alo au ve thawa ma se arun in beng daya anu pui bula chuan tlan vatin awakwa ta a ti chuan fajilio po a aw re pha ta a pasal chu makti takina ena a chapa fijili ba na chuan a malam zong in ron tlu pheya midang pon ron pui vata akwang atang chuan la chhuakin chhuata an mutira a che to lova amit chuan a chung te chuai ena a makeup noi tak em mai pher tran to nen chuan amit tuya tlak awangin amit laina te chu ron luang chhuak tela ti chuan minute som pahni aliam chuan fajilio po damdoi ina shwai ani to a ma se athi ti puan ani le ta fajilio kha hemi ma zinga chauka a thingbuya siama anom lawa wanga mut atum khan heart attack alo nei ani a ma se athi pha lo ni khwa shelo ringot athola kha amumal chia lo tel bok nen ache ei silova tu manan shelo he hi atnuwa apasal fijili hian doctor tele damdoi in hi adem le in alung oilo tak zet thu asoi nge thia an ngai mak chuan fajilio ama kuang ngei maya ama avuina aron har khan nung le turin a hrisel thale thimai tur chu alani big ni alo ma se ama avuina ruma mi te a enkwala chuan ama ngei vuina a ti hria a ama kuanga amu ti amu khan kha khan stress na sat taka siama kha khan heart attack dang asiam le ta ni chuan he heart attack tak hi athi pui ta jok chu alo ni ta he hi athi voi ni na ti to mai la chuta arowang an khu thalak chuani kumsang khat zariat somli pariat July tha dai to khani a arei to viawanya kumsom hi panga upa Phineas Gage hian Hudson River Railway New York a construction na anei be a heti level hian America a khwan rail kong hian siam na sa a atam em maya hei wang hian na thok tu Phineas ati ang hi rail kong siam na tur konga lung lo om ti puak tu tur hian mamo na an sang em a chuan Phineas hi explosion lam lungti puwa hian mithiam big expert ani New Hampshire an huana tanga ate te atanga azir chhuania anua po leila ina muna te lungti puakin engemo chen lo thok to ani ki chuan henghun lai hian Phineas ati ang experience nei tha pe hi chu rail konga lungti puak tura thokatan chuan du thu sa mani a chu mai ba ka hetia New York ka Phineas a rail kong siama a tho tra tang hian a tho pui te chuan minaran ang mainan enve thei haulo Phineas hi mi smart fing em mai ania achaka ha thau thanga tha a mi biang bia ka thiam em a fiam thu te a thiam tel nen ama hi mi kai shwai tu tur rek ni om tak ni in leadership ani tha em boka thani le ka thoka tuman makan tilo Phineas hi he na atang hian promote ni in blasting foreman a kai sang ta a aum zia chu explosive team lungti puak thin tu te chu a shwai tu a ho tu berani don ta ni ama Phineas po phur em a lungti puak tura an manro berti thei tamping iron chu thir cher a chertir ta a ama du thu sam nge yin a chertira ama ta big tur a tamping iron tur chu tamping iron hi thir sei ni in lunglian takan ti pwa don khan lungkhalian vaklovin an ver phot thina a chunga puak thei blasting powder an phul le anga chuan fuse an da le a chuan he tamping iron thir tiang mang hian powder le fuse te hi an zuk so muk ta thina ni chuan amuk that huna a fuse atanga halin an ti puak ta thina ni he tamping iron hi thilpoi mo takani Phineas hian promotion a mu hi angai hlove em a alom nan a hria rengnan tamping iron adu dan bik takin mam nal tak ngil tak main fitli a sein a siam tir ta a he hi Phineas a tamping iron tak chuani a lelam hi amam topa lelam hi azum thung he thir tiang hi keji ruk vela ritani a chuan he tamping iron thar hi Phineas a hian angai na tak zeta a nakal cheina keng lova akal na pianga akeng mai thin
September ni thum kumsang khat zariat somli pariat ani a Phineas a kaisa na tangpawla rei vaklo Phineas ale a explosive team te chu lungti puakin hunan mangmeka rel kongin ram hnuai apo angai awangin lunglian tham om ve neu newa Phineas hian lung anti puah tur te chu alo buat sai pui mulmula lung pakhatan boy pui le meka atiam te chuan lung chu an han vera blasting powder le fuse an da luta ti chuan Phineas chuan a temping iron chola in azuk no mukta a azum lo lam zok kha na zuk no ti na ani chu arun chuak zok lam hi azum lam zok kha ani hetia Phineas an aso muk mek la hian a hnunga mi pakhat chuan lung arun chui pala Phineas chu awa hoi phei vata Phineas chu le lama hoi mek heti lai takhian a temping iron le alung ver kuak in nok vel chuan tre ka siam ni mai thei aron puak ta dur mai blasting powder da sa vekania apuak thale bok chuan a omzia chu Phineas a temping iron kha missile ang main aron thlok chuak don ti na ni Phineas a kha le lama hoi meka heiwang hian abiang le lama tang he atiang hian verin amit veilam ver tlangin alu a han ver chho boka athira hi chu fit somriat lai la a awa thlok ta boka ni kha fit somriat a hla hian Phineas hathi sen kai nuaina watla a athluak te po te lang he thil hi a thleng thuta Phineas a chu phok takin a menga ading renga thisen a hlona sa ema achik te po oma leya atluta hetia atlu hi Caesar angchi thi don wanga an khur dot dot chal chang angina omta a tho puite la chu an thong boxi an va puya an poma an ena alu chan ve vel chu a om to lo ang mai ani thi hlir ani mai engma ti thei an nei an shelo a thi hunan ngak top mai ani ama ngai sang em tu te chuan an boss thi tur chuan en topa an tuarna ema ase Phineas a khur vel chu aron re thukta aron menga a tho puite chu aron ena a hoi kwala enge thleng aron tita alu chan ve vel kha engma ani to lo angani kezi rukvelarit thir tiang kha atlang zot mai ani a hi Phineas a in hliam dan tak thalak chu ani a kan she thiam mai ang chu chuan chiang a Phineas a aron tong le amit ming fia mai an mu chuan a tho puite chuan an oi theilo engtin nge ti bak soi thei an nei lo muro puitu kan kau vat don an ti Phineas a alu atanga thi chuak reng chu aron thawa a hoi kwala akal pheya a khrote chu signalin ama azokin khua ashwai turin ati ta a tho puite chuan an ena ataksa po thi ina bual noi to a pangai taka ache vel chu makti em mai hian an en tup mai ni kholu turin kem ni tling lo vel an tlana heti an tlan lai te hian a tho puite chuan a thi mai ang ti in an en ruchin ma se Phineas ero a thua alu chan ve liam na tak nen chuan chuta an not bu chu la chhuakin na thok ten an na tho hun an thlen hun le an ho hun te chu lodik tak an lak theinan a chin chia le thlapa heng zong hi ala ti thlap theinia ti chuan khua an thlengta Phineas la chudam that tak ngena oma hoi kwala engma thlang lo ang mai ani a hotel a tho puiten an swai luta Phineas chu hotel ko ta chera chuan a thua a tho puiten doctor an kau meka doctor po aron thleng wata ani hi doctor John Martin Harlow ania heti lai bel hian doctor la no pang ve tak mai ani a hi a upa deu nu thala kani ani po hi Phineas a mu chuan a thong tak zeta amita ena doctor chuan Phineas a chu a haulo ala fingkara anung tha em ti mu doctor zok chu azam lo chawa Phineas chu awa panhnaya Phineas chuan doctor hei ina tur ti in alu chu lo ko ka midang ang thawin doctor Harlow po hian tha angin langma se a hliam hi adam pui re ring haulo doctor chuan Phineas chu khuma amutir ta a nom thei ang ber turin tuna kan mu mek hi Phineas a chanchin alema an chan le na movie tuna kan soi me kan chan lai vel hi ani doctor hian ani na taka chuan anun na chhana tum em lo ti thei em nei na in shat lo wang ani a hliam hi na lo thei ang bera siam sak chu atumani ri ma se ti hian Phineas hi a thi reng lo adam chuak le a hliam te hi atwar chuaka ama adang lamta om chhun chu ani na ami zia ani mi wang ve thin tak fing boxi shwai tu ni na nei tlat mai kha ani thina ma se heng te hi ni to lovin mi tu emo in ani thina te hlawa
tak naupang chhia ta veka an ang mai hian a ta thu chiang deuhin a soya mi te bula chuan a ti tur le ti tum pui tak tak te a soi vaka ati le tak tak lova a u naw te fa te ho te chu ama chanchin pui deuh a tak ni si lo te shil vak thina ma se atlang puya chuan a tha chuan kum ni velan liam le chuan ami je mak tak a tak anga aron om chu aron a re tanta a ama lui kha aron ni le ta ma se thil pakhat kalson ve ngai mi alawero ala fan attempting iron alu tlang ngei mai kha a atil tlat maya thiana siam lova a thian nei sa te po to lova nupui anei lova fa anei lova ma se attempting iron hi a thian thabela lo ni ta khoya po kenga voi khat phei chu a thlak na thla lak puya couple post ang mai te hian a lak puya chuan hemi nu hian phineas hi kum som pani la ya la damani chuan attempting rot abula reng chungin he alo in hliam to na wang tho hian seizure nei na thita ani he a case hian neuroscience chu kum khwa ata na thlaka thluak hliam hian mishing te mi zia a thlak theiani ti an hriat pha a scientific taka thluak chungchanga in hial na po na sat takin na chhuwa pha ta ni entirnan mithiam ten he thil wanga ni ngai to thar chu he kan thluak hi kan hriat na le kan taksa pum control tu ani ti kan hre thewa kan thluaka hian khoilai mobi takhi kan thok na te kan hriat na te adang po khoilai tak nge hre theita ila kan mi zia aron chhuwa na ber mishing kan ni na ber hi hre theita ila chu han ti chheta ila mishing anglo puin mishing te hi kan omin kan chemai theyangem anti hial voinia hian phineas aluru le attempting iron ngei mai hi Harvard Medical School a enthei tura da a tar chho ani